Hei vawiin ni 12 zirtawp ni hian Rahsi Veng Local PYD te ni awh tlang pan turin an kal dawn a, ni awh tlang hi a hla ang reng viau mai a, tichuan member 67 bawr vel kal turin an inchhut ta. Hei tun hi chuan han tum an han insiam mek chu a ni a, bus ah hian an len dawn loh avangin sumo te an han hmang dawn bawk a ni. Tichuan hei tunah hian an la kim chiah lo nain hei an awm nak nak tawh a, aw hei hei khu u Thianga khu ziak loh dana adviser tluk a ni. Ani hi PYD thil tih phur pui thiam tak a ni. Hei Rengpui hi kan photographer a nia, hei helai hi ah a u pasal u Beia a nia, ani pawh hi P PMD a ni tawh nain PYD thil tih phur pui thiam tak a ni. Hei T-shirt a hi a tha khawp mai khuang beng thiam a nia, hei a mawi a. Khuang ben thiam mai bakah khuang beng hawt thei tak a ni. Ani hi uaime pawhin hmang tak a nia, lawmawm khawp mai. Ah khu Puma Muana te an ni a, e khi ta khi khi an han in se hmur tiau tiau a, khi ta khi khi ih an englo an khuar mek a nih khi umm hei hei kan district LAD secretary pawh thlah tur in a rawn kal a nih hi hei e Mathani te aw e khai umm e aw hei an han in hmuh khawm deuh dawn a nih hi umm hei kan adviser pu duha pawh tihian. PYD advisor ania thlah turin in buatsaih a ni. Kal kal zat chiah kha hriat a ngaih bakah kim lo pal te pawh kan lawm thei a, kan list atang hian kan ziak zung zung anga chuanin saw lamah pawh report pek thei vat a ngai a. Rawngbawltu Maena, Mahminga, Jacob-a, Rinfela, Mami, Peka, Maremruata, Venpuia, Ataia, Zami, Tete hi kal lo tiraw? PC Malsawmzuala, Lalropui Punte, Nutei, Rachel-i, Pastor Janet-i, Didiki, Hminga, Muanawma, Zonuna kha awm tiraw? Zothana, Jabez-a, Rinpuii, Mahruaia, H Ropuii, M Remruatkima awm tiraw? Siruatdiki, Nuntluanga, Enkawli, Muanzuali, Muanpuia Sailo, Dinsangi, Nunpuia, Estheri, Ruatfela, Nonowi, Bawi, Joshua, Mapuia, MKi, Rinsanga, Lapuii, Freddy-a, Rawngbawltu Tuarin hi lo kal lo tiraw? Chuan tah khan tel lo kan awm em? Tuna ka lam bakah khan kal tur si tel loh. LJ ka lam awm lo tiraw khami nih chuan 42 kan ni tihna awm lo bam thar kan kim em kim tiraw 42 kan ni tihna ni chu hei ma ena hi an PYD president a ni a. Ni aw tlang hi i kal tawh ngai em? Aw vei khat chu ka kal tawh aw. E chuan Saiha atang khian KM engzat nge la ni le? KM engzat chiah ka hre chiang lo a, darkar khat vel lek tlan in ka hria. Aw aw le. Tiang chuanin lirthei pathum bus leh sumo leh car pakhat a ni dawn a, a rual tlang deuh hlek te pawn an kal hma ni pawn thlen dawnah te chuan kan inhlat lutuk lo turah ngai ila. Thlen chawi dawn, chawina hmun te pawh rual tlang theih hram chu nei kan tum ang a, chuanin thlen dawnah chuanin inngah theih hram a luh rual han thlen rual deuh te kha chu a tha ang a, chutih rual erawh chuan kan lo inthlau viau a ni erawh kha chuan a kha chu a dinhmun a zir zel ni mai sela a tha ang e kan chairman in kan adviser in. Chawi dawn vel khan muang chang fal awm loh tur hotute zai ngaihthiam tur aw. Chuanin bus ah tinge a sawi rem tawh lo maithei a. A rual tlanga zun zel kan tum anga kan zun ram kan thiar emaw thil kan lei pawn kan chhuk zung zung a, kan ti zung zung a, rawng pawh pawh zung tur a ni aw. Taka sela chu ka chairman in a tha ti dan engin tawngtai hruai sela. Tawngtaina te kan nei dawn anga chumi hma chuan hei a lai rual fe chhuak tur te kan nih vangin hlim tak leh duh taka hun va hmang turin duhsakna kan hlan cheu a, chumi piah lamah chuan mi khua te leh khawi khawi emaw te thalai kan nihna ang zawna kan awm dan kan fimkhur a tel a ngaiin ka hria a. Tin hei fur khua te nih vangin kan chet lei lungah te pawh fimkhur deuh te pawh a tha e. Tluang taka kal turin duhsakna kan hlan cheu a ni. Pathian hnenah kan lo tawngtai ange. Aw Lalpa kan Pathian, hei tukin zingah hian Rahsi Veng PYD ten mi awh tlang thlawh turin hun rei tak atanga lo inbuatsaih te chu ti hlawhtling turin hei ruahmanna a kal a. Tukin zingah hian helaia bus leh car leh sumo ah kal turin unau mi 40 rual zet mai tukin zing hi kan lo thawk chhuak a ni. Vawiinah hian Lalpa kan kawng chinah nang min vengtu lo ni la, kan thlen chinah Lalpa nangin khawngaih takin Nangmah hruaina leh awmpuina hnuaiah hun kan hman theih lai ni kutah kan inhlan e. Kawng lakah harsatna awm thei hrang hrang lakah te khawngaih takin nang inhliah khuh la. Tin sawlai hmunah te pawh an rawngbawlna hmunah pawh tluang taka rawngbâwl thei tur te, i thlarau thianghlim malsawmna thar nena hlim taka hun an hman theih nan te pawh an tanah kan rawn tawngtai sak e. Dammawh hritlanna te Thil hrang hrang lakah te pawh khawngaih takin nang inhliah khuh la, an rawngbawlna tibuai thei tur lakah Lalpa khawngaih takin nang inhumhim ang che. Tisa leh Thlarauah lawmna nen Sawlaia Kohhran hote tanah pawh malsawmna ni thei turin an nunna kaihruai la nang in khawngaih takin hliah khuh la, nangmah thlazar hnuaia rawngbâwl thei turin an tanah kan rawn tawngtai sak e. Lalpa, hei lirthei khalhtu tur te pawh nang in khawngaih takin vengin awmpui la, An kawng chinah te pawh hlim taka heng thalai rual te nena Lalpa hun an hman theih nan te pawh an tanah pawh kan rawn dil sak bawk a ni. Lawmthui hnenah awm rawh se. Kan Lalpa Isui hmingin hnena chu chu kan dil a che. Amen. Pakhat kan lo sawi lawk. Ni aw tlang tang khanin mahni ah fan ka lei a chuanin Ka pe lo mai dawn a mawni aw ka tia putlung a si a Mamawia kha rawn rawn la rawh ka tia a rawn la thei si lo a mahse la mai rawh u keng mai rawh u luar kei inah awm ni aw tlang tana ka lei kha ni sia Mamawi te an a rawn lam thei bawk si lo khutah chuan a dang dam te awm chuan kan pe leh mai ang chu. Kohhran ho in an mamawh an ti a. In an ti hau tak dawn si a kohhran ho pawh. An kal vel lai thleng tiraw tikhan ti char char la maw an kal leh.